Barzam tak pulal duma some. Speaker kalome. Keni ZPM Leader Party chuan. Voina kan resolution hi namthil niya kan poma. Party ang emo. In beina ne ma vote zon na ne ma manchia kan ngai lova. Lungrol ka kan pastura kan hnuaiah. Then ron move to kan Home Minister Zom Tak Khan. Achin chuakin kan riat atana tool ang zong song kha nal tak main aron chop chuak poka achunga lom thu kan soidua amaro chu hetiang thil te lo om ta ka hi chuan enge mohan soita ila India Sarkar Central Sarkar le Mizoram rim kanin lai chin na hi nam ang atanga kan thir hian serious taka kan ngai to ho hi awatul ta em trul zel don ang le mai ti hi kan soidua sang ni som pali parliamentary election kan nei don chowa khan India ramare tak roll on rail to anni boka congress pai thak du na kha India ram puma khan asang viawa mitam takin pumodia chunga beise na nein an thir ani tisuan Prime Minister Lomlu ani pokhan swearing in a telve turkan kay pominon soma kazuk telve nge tisuan an NDA at po telve turin min soma an manifesto ten aulate kan han ena campaign lai chuan eng po hi kan soi thina thanem kan hnuaiah amaro chu polo sarkar la India constitution hnuaiah sarkar turan ni thalo tak chuan thilan tilawang ti in pumodia sarkar thar kha lo troi om ve kha tha in kan thria ZNP kan ni lai khan ti chuan NDA apo khan kan han om ve ren ron ani amaro chu hun rei lo te thil alodang lam chova kumni potlin ma khan UCC hello ritani khata khan aridai toni India ram puma ahir nuai to tian han withdraw le adai ta wangwanga tuna lo tharle ta dewa tin Union Minister Human Resources Development changtu Ramsankar Katheria Khanin India ram education hi Hindu sa khomilin kan siam don ani kan saffronize don ani ti khapuang top mai boka India rama educational institution lian zwala a ho tulok kha an thaka an mani mi an ideology pom tu te kha an lualan tir chhotamal mal boka khang te khan lau na riru minron petrana tin kan foreign contribution mimalte NGO tele ko khan te ngai poina kan don thin te kha minan ti top saka yoga day te rampuma minan mantira Mizoram ko ran try to committee ten thu chua hial an siam ta an sarkar chuan constitution hnuaiah tho turan nia anaw lang hen ti tak lawang tia kan lo ri na kha an ni meu don lo an ti tak du zel mai ani ti kha lo lan ta ka wangin an tho ho na huang NDA khan keni chu telve reng rem chang kan hriat tak lo awangin kanin withdraw ta ti chuan katatang khan kanin la rang ta ani chuminua chuan citizenship amendment ten min han hnuai le soitam ngai lovin kati lai bo ruak kha kan hria tin tu nai hian pu speaker Times of India nikum August ni som pathum kanen chuan Constitution Drafting Committee and din ti thu achuangani India Constitution hi rewrite siam thanle tumin Drafting Committee and dina an report da chuan phek som thum pahni oma ta chuan Muslim le Christian te hi voting right nei to lo turin vote nei to lo turin mintia common citizenship te na right an enjoy ang ero chula enjoy ve chau turin min tiani ti te kha Times of India mewa hian
ron zia anita a heng te poi kan ngai ven tlan atul le maya India rama hian lungoi taka ompo tumila ati le thei don lo emani o ti mai turin boruak hi a om ani ti chuan new minute antia khanin UP Minister Sanjay Nishat Khan tun hnuaiah hindi mangdu lo ho zong zong chu foreigner anga India nga India ram chu san vek ro se te kha antile tuara tiang chuan ya chu wang chuan anti em lo kan rin Jammu and Kashmir in a special provision an nei an du article 370 te po an pai talop mai zela chu wang chuan pu speaker kan special provision 371 z po hi min pai sak ve the ni 370 an pai thei chuan 371 z an pai thei lo na kha om reng lova BJP sarkar na hnuaiah hian kan ram le hnam hi a him lo ti hi a chiang khopin ke chu ka ria a 371 z kan soi thina a ro puya 371 z kan nei theina tur hian kan thei top kan chu atlanga pulal deng ate nupa Londona Christmas bangle tura an hondon mazan thleng khan 371 z hi kan buai puya zan tai re ka Home Minister Chawana Bangla te pude anen kara khan kalate zak ani he thil buai pui hian 371 z hian Mizoram India dan lo om to sa te huap lovang tian ya wangin India ram dan Mizoram khati lai lo om to kha alis kan nei si lova so wang chuan pude nga khan azaul tuk e mai eng e dan lo om to sa kan thre si lova tin chu ba ka state kan ni an puan ma le tunin kara hian central dan hi Mizoram an introduce treu man boka a him lo ani ti tlata chu me ne wang chuan Home Minister ne na khan min tira ani chuan central dan Mizoram enforce or make list come in hon tira kan han en howa poi om khan kan threlem lova lo poi ta chu Indian Forest Act te hi lo object ne chang kha kan threlova tu hnuaiah kan rama central sarkar in forest ramzau tak thuan nei ta te hi alo poi to te lul nen kan lo threlova tin Home Minister Khan state in ni male tunin kara hian central dan engma adang kan da bel lovang ti hi house statement ka soyang ati chuan pudeng khalung oi ta ni khatianga theitop chu he 371 z hi kan lo sual chuat tlan kha ani a alu ema ama ro chu to na kan sarkar from mek ang hnuaiah hi chuan a him lowang ti hi ke chu ka hlawani 370 an pai atang hian a hlau thon om to tak zetin ka ria a so wangin a to pa kan soi du chu pu speaker kan ram le nam chungcha ngai chuan lungrual takistan kan nei hi a thamang e o ka ti a CA chungchanga depo kan house leader zom takle kan MP zom takina thalo anti zia an soi kan ria a kan ngai tha a ma se atak alo then chuan an vote puile tamaya chu NDA member an ni wang hi ani kan tilo thelo jep thu om lova tual tro party kan ni nei kan man tang kai tha ka ti a kan zalen na hi hum him tengu a ai suwa zirin athwa zirin zalen takin central sarkar chu kan tho puyanga kan du lo zong an tia chuan kan do thei tur ni chu tiang tur chuan voina kan sarkar le kan ruling party ngai po hi tun hi chu NDA tanga an in withdraw hi ahun ve ta hle ani lom ni ti ve ngam to se a thamang o ka ti do ni ka thin lung tak tak ani chu wang chuan he tual tro party kan ni na tuwe mo thun hnuaiah om lowa in kheng bet lowa kan om theina kan zalen na hi i lo teng u kan ram le nam tan hian apoi mo zel don ani ti hi ka he voina kan resolution hian min ngai tu atir veu maya chu wang chuan chu tiang ri ru te po chu kan put tharnan te po mang tai na a thavia vin karinga kan resolution hi lungrual ka kan pass lan kan du a kan thop ani kalome